Sleeping Beauty hi thawnthu tawp thei lo, hman atanga tun thlenga kan inhlan chhawn leh kan la inhlan chhawn zel tur a ni a. Mahse he thawnthu ngaihnawm leh duhawm tak anga lang hmangaihna in sual a hnehna phenah hian thawnthu duhawm lo leh ngainat awm em em lo pawh a lo awm ve tho a. Duhamna, nunrawnna leh thihna te pawh a lo tel ve nuk a. He thawnthu ti ngaihnawmtu pakhat chu a taka thleng ngei behchhana an ziah a nih theihna a awm vang hi a ni. Anchhia duhawm lo avanga kum tam tak mithi ang dera mutthilhna hi thawnthu mai mai a nih loh theihna a awm ve tlat a. Hmanlaia thil thleng tak tak behchhana an ziah a ni em tih hriat nan hmanlai thil thleng maksak leh ngaihnawm tak tak te nen kan hmeh bel chhoh leh dawn a, thudik thim leh rapthlak tak kan beisei phak hauh loh thil kan hai chhuak mai thei a ni. Sleeping Beauty hi sawi dan hrang hrang a awm ve a, a chhuak hmasa ber phei chu naupang thawnthu ni awma mawi pawh a ni lo a, tuna kan hriat hi chu Brothers Grimm ziah kum sangkhat zariat 12 a an collection tih chhuah a tel nen khan a inhnaih deuh thung a. Brothers Grimm ziah ah chuan kum tam tak kal ta khan lal ropui tak leh lalnu ropui tak hi an awm a, mahse fa an nei thei lo. Fa an neih thei lo avang chuan hrehawm an ti thin hle a, an awt thin em em a ni. Nikhat chu lalnu chu bual kuangah a inbual a. Tui atang chuan U Chawk hi rawn zuang chhuak nawlhin Lalnu hnenah chuan in duhthusam chu tihhlawhtlinin a awm dawn a, tun atanga kum a vei hmain fanu duhawm takin nei ang tiin a hrilh a. U Chawk sawi ang chiahin Lalnu chuan hun rei pawh a liam hmain fanu duhawm tak a hring a. A hmelthat em em avangin Lalpa pawh chuan a duhin a hmangaih em em a, an hlim em em mai bawk. Lal fanu lawm nan chuan ruai ropui tak mai an buatsaih nghal nghe nghe a ni. Mi a tam thei ang ber sawmin ram hla tak taka mi ropui leh thil ti thei tak tak te pawh an sawm vek a. An chhungte leh thiante mai bakah a lal ram chhunga nufing 13 te pawh sawm tel a tum a. Mahse rangkachak thlengin a daih dawn loh avangin pakhat chu an sawm tel ve ta lo a. Mifing 12 chiah chu an sawm ta a ni. Ruai chu ropui thei ang berin an chheh luai luai a, nufing te chuan a mal te te in Lal fanu chu an dawi hmangin mal an sawm liam liam a, a hmasa ber chuan dikna pe in a dawt chuan mawina a pe a, a pathumna chuan hausakna pe leh in thil tha tak tak an hlan zel a, a sawm pakhatna in mal a sawm zawh chiah chuan hall chhung boruak chu a rawn danglam vek a. Mifing 13na chu thinrim tak hian a rawn lut ta a ni. Sawm a nih ve loh avanga a thinrimna chu a hmelah a lang chhuak hial a. Midang pawh chibai buk lem lo chuan Lal fanu chu a pan hnai a. Kum 15 a tlin hunah laherna fung zumah a inchhun ang a, a thi ang tiin hall chhung thangkhawk rum rum khawp a ring chuan anchhia a han lawh a, a kal bo zui ta nghal a ni. Midangte chuan an hlauin An thin a rim em em hlawm mai a, an beisei a bo hlawm em em mai a ni. Nufing 12na chuan mal a la sawm ve lo a, rawn ding chhuak ve in anchhia chu a sut thei lo a, mahse Lal fanu chu a thi lo vang a, mahse kum za chhung tui takin a muhil zawk ang tiin a anchhe dawn chu a rawn tih nem sak a. Lalpa chuan a fanu chu theih tawp a venhim a tum a, a lalram chhunga la herna zawng zawng chu a hal ral tir vek a. Kum a lo liam zel a, Lal fanu Bria Rose chu hmeichhe hmeltha em em mai a lo sei lian a, a felin a zaidam em em a, a nungchang mawi tak avang chuan mi zawng zawngin an ngaina bawk. Lal fanu chu a mawina leh a hmelthatna baka a nungchang mawina avang chuan a zuna uai lo a har an ti thin hle a. A kum 15na a lo thlen chuan Lal leh Lalnu chu an kal bo a ngai tlat mai a. A nu leh pa te awm loh hlan chuan Lal in chu fang kualin tower sang leh hlui tawh em em chuan a mit a la ta tlat mai a. A kal chhin chak ta em em mai a ni. Tower ah chuan lawnin A chung ber a thlen chhoh chuan kawngka te reuh te a kalhna pawh lo tui ek vek tawh hi a hmu a, chu kawngkhar chhungah chuan eng nge awm a hriat chak avangin a han hawng a, a chhungah chuan pitar la her lai mek chu a hmu. Ka pi chibai eng nge i lo ti a tiin Briaros chuan ngainat awm tak hian a be nghal vat a, chu pitar chuan La ka lo her a nih hi, tiin a chhang ve mai a. He thil hi eng nge ni tih pah a kawh a han tum chuan a zum lai tak chu a khawih fuh a. Tichuan anchhia chu lo thlengin khumah chuan tui takin a muhil ta a. Amah mai ni lo, chu anchhe zunzam chuan lal inhual vel chhung chu fan chhuakin mipuite zawng zawng leh an thlai leh pangpar te, an ran vulh te, thil nung hrim hrim chu an muhil vek a. Lal leh Lalnu, an kalna atanga rawn haw chiah te pawh chu an bang chuang lo. Kum eng emaw zah a liam hnu chuan an Lalram chu hling hmun chhah tak mai hian a khuh bo vek tawh a. Lal in pawn atang chuan chu Lal in chu a awm ve tih pawh a hriat theih tawh loh. Mahse, an chanchin leh Lal fanu hmeltha em em mai kaihthawh theih loha a mut reng thu chu a thang chak hle a. A hmel hmu duh Lal fapa tam takin Chu hling hmun chu pal tlang an han tum ve thin tak na a, tumah an hlawhtling thei lo. Hling chuan lo tai thlerin dam khawchhuak an awm ngai lo a ni. Kum zabi a liam a, nikhat chu Lal fapa pakhat hi Lal inah chuan a lo thleng ve ta a. A putar tawh pakhat chuan Lal fanu thawnthu chu a lo hrilh a. Chutih lai chuan uluk taka lo ngaithlain Lal fanu hmeltha tak hmu tur chuan Chona hau tak tak mai chu hmachhawn ve ngei a duh ta a. Ling hmun a lut ve dawn chiah tihah chuan a kum zana chu a tawp chiah chiah a, hling te chu boin pangpar mawi tak takah a lo insiam a. Lal fapa pawh chu intina lovin him takin lal in chu a thlen theih phah a ni. Lal in reh thuapah chuan kal kualin tui taka muhil te chu a pal tlang zel a. Tichuan Lal fanu tui taka a mutna tower chu thlengin pindan chhunga Briaros lo muhil chu a hmu a. Hmeltha a ti em avang chuan a insum zo lo a, kun hniamin a hmuiah chuan a fawp ta a ni. Chutia an hmui a intawk chiah tihah chuan Briaros-i mit chu a rawn meng ta a, a rawn harh chhuak ta a ni. Lal fapa chu hlim takin a nui sang a, an pahnih chuan kut inkai rialin tower chu an chhuahsan dun ta a. Lal inchhunga an luh chuan midang muhil te pawh chu an lo harh ve zel a. Chu lal ina nunna nei zawng zawng chu rawn harh chhuak lehin an hlim hlawm em em a. Lal fapa huaisenna leh lal fanu harh chhuah lawm nan chuan inneihna ropui takin an hmang a. Lal fapa leh Briaros te chu hlim takin an chen duh an cheng dun ta a ni. Grimm unaute hian he thawnthu hi German tualchher thawnthu vawn that an duh avang chauh a siam an ni a, mahse an beisei hauh lovin khawvel pum mai ni lo, chhangthar leh zelah pawh theihnghilh a ni lova, a chuai tawh dawn lo a ni. Mahse, inhrilh chhawn zel a nih tawh avangin a thawnthu kan hriat dan pawh a danglam ve zel a, a original chu kan hriat thin ang ngawt kha chuan a duhawm lem lo a, ngaihtuahna thit ti thui thei thil tam tak a lo inphum ru ve reng a ni. Lal fanu thawnthu hian hmeichhe puitlin chhoh zel dan a lantir a, Lalpa in la herna zawng zawng a paih bo vek khan pa in a fanu seilian tur a ui a, Naute anga awm reng tura a duhna a entir a, laherna fung zumin a chhun a, a thisen a chhuah khan hmeichhe puitling chhoh tur chhan thi nei a entir a. Lal fapain a fawh tho hun nghak a, rei tak a mu khan hmeichhiain an tana khuanu ruat anmahni hmangaih a enkawl theitu an nghah dan vel a entir thung a ni. He thawnthu a lo chhuah hma hian thawnthu lo awm tawh sa Sleeping Beauty nena inzul deuh a lo awm ve nual tawh a. Chung zinga pakhat chu Italian tualchher thawnthu Sun, Moon and Talia tih thawnthu kum sangkhat zaruk 36 a Gian Battista Basile ziah hi a ni a. Grimm unaute ai khan kum 150 laiin a hmasa daih zawk a, mahse Grimm unaute ziah Sleeping Beauty vang hian ngaihven a hlawh ve chauh a ni. He thawnthu ah pawh hian thil duhawm lo tak tak a inthup ve a. Lal ropui tak hian malsawmna dawngin fanu hmel tha em em mai a nei a, a hming chu Talia a ni. A hma hun hrilh lawk turin an ram mifingte chu Lalpa chuan a sawm a. Mahse, a chunga thil rapthlak tak lo thleng tur chu an hmu lawk hlauh mai. Laherna fung zum hmanga a la intihnat tur thu an hrilh lawk avang chuan Lalpa chuan laherna leh a kaihhnawih hrim hrim chu a lalrama awm a rem ti ta lo va, a inchhunga lak luh pawh a phal lo. Talia chu lo sei lianin a nalhin a hmel tha em em mai a, nikhat chu a pindan tukverh atanga dak chhuakin Peter laher lai chu a hmu ta a. A thil hmuh ngai loh leh hriat ngai loh a nih avang chuan tha a ti em em a. A thiam ve chak avangin Peter chu zirtir ve turin a ngen a, chutia a khawih ve takah chuan la herna zum chu a kut inkarah a lut a, chhuatah chuan thi ang derin a let ta reng mai a ni. A pa chuan hrehawm a ti em em mai a, a fanu chu a lal thutthleng pangpar mawi taka a zam kual velna ah chuan thut tirin a tawrh thiam loh em avang chuan an chenna lal in chu chhuahsan a, an chunga thil thleng zawng zawng chu theihnghilh a duh a, a fanu taksa thi ang dera a mutna in chu an rauhsan ta a ni. Hun a liam zel a, nikhat chu Lalpa pakhat hian ramvaka a chhuahna lamah Lal in lianpui rauhsan tawh chu a hmu ta a. A sava chu Lal in chhungah chuan thlawh luh tirin hlauhawm a awm leh awm loh a en kual tir vel a. Hlauhawm a awm lo tih a hriat chuan amah pawh chuan zui lutin nula hmeltha tak Talia thuthlenga lo muhil chu a hmu ta a. Kaihthawh tumin a bei ngial thin a, mahse a kai tho thei lo. Chutia nula hmeltha tak engmah hre lo a awm reng chuan a tisa chakna sual kai tho in Talia chu khumah a mut tir te te a, a ngaihtuahna sual chu a puitlin ta a ni. A duh a tih zawh chuan a lal ramah kir lehin a hna tul te a buaipui chhunzawm zel a. Thil thleng pawh chu a hre chhunzawm lem lo. Thla eng emaw zah a liam leh hnu chuan Talia chuan phir a hring ta mai a, hmeichhia leh mipa niin an nu berin a enkawl theih loh avang chuan lasi ten an enkawl a, hnute an duh hunah a nu bulah chuan mut tirin a hnute chu an hnek tir mai thin. Nikhat chu naute hnute zawng chuan a nu kut zung chang leherna fung zumin a chhunna lai chu a fawp fawh a. Thing ther tang chu a fawp chhuak ta a ni. Chutia a thing ther ber fawh chhuah a nih takah chuan a rawn harh ta a. A hriat loh hlana a bula naute pahnih lo awm ringawt chu mak ti viau mah se a hmangaihin a duat dun em em mai a. Lalpa pawh khan Talia chu hre chhuakin a va kal leh a. A lo tho tawh leh an fate a lo hring reng mai chuan a ti hlim hle. An fate chu Sun leh Moon, Ni leh Thla tiin an hming a vuah a. Hun eng emaw chen chu nuam taka an hman hnuah a lalram lamah chuan kir san lehin an hnena a rawn kir leh thuai tur thu chu a tiam a. A lalrama a kir leh hnu pawh chuan Talia leh a fate Sun leh Moon chu a ngaihtuah tawp thei lo a. A mutthilh laite chuan tawngvaiin an hming chu a lo lam chhuak leh thin. Chutia a hming hriat ngai loh a lam chhuak ta fo mai chu a nupui chuan mak a ti thin hle a, a ringhlel ta em em mai a ni. Laltha chhang dawltu chu dawpin engkim a sawi chhuah loh chuan thah ah a vo ta riap mai a, a hlauh em avangin engkim chu a sawi chhuak ta a ni. Lalnu chu thikna in a khat a. Laltha chhang dawltu chu tirin Lalpa tirh anga naupangte chu va hruai turin a hrilh ta a. Talia pawh chuan lawm takin naupangte chu a lo kaltir ve mai bawk. Lalnu chuan ei siamtute hnenah chuan naupangte chu that a, an sa chu lal ei tura siam turin a hrilh a. Lalpa a lo haw chuan Lalnu chuan hlim takin ei a lo siamsak a. Lalpa pawh chuan tui ti taka eiin sa chu a fak luam bawk a, Lalnu chuan ei teuh turin a lo fuih chhen bawk. Lalnu chuan chu chu la duh tawk mai lovin Talia chu hruai turin Laltha chhang dawltu chu a tir leh a. Talia chu a pasal thlemtu ah puhin a hau hrep a, Talia chuan insawifiah tum viau mah se Lalnu chuan a ngaihthlak sak duh lo a, meipui lian taka chhep tur leh Talia chu hal hlum turin chhiahhlawh te chu thu a pe a. Talia chuan chhingchhiin a thawmhnaw chu phelh sak hmasa turin a ngen a, Lalnu pawh chuan a lo remti ve teh mial. A ngen ang chuan a thawmhnaw rangkachak leh tuikepa cheimawi chu a laksak a, a cheimawina te chu a mal te te a a lak thlak lai chuan Talia chu ring tak takin a au thin a. A tawpna ber a lak thlak dawn lai chuan Lal chu rawn thleng hlawlhin thil thlen dan chu rawn zawh fiah a tum ta a. Lalnu chuan ngeiawm takin Lalpa chu a lo nuih sawh a, a fate sa a ei thu chu a hrilh ta a ni. Lal thinrim chuan Lalnu chu Talia halna tura meipui an buatsaihah chuan paihthla turin a mite chu thu a pe ta zawk a. A thachhang dawltu leh ei siamtu pawh chu. Tihhlum nghal turin an chung thu a rel nghal bawk. Mahse, ei siamtu chuan a fate chu a thah loh thu leh an sa aiah beram sa a siam zawk thu te, a fate chu a ina a thuh ruk thu te chu a sawi chhuak ta a ni. Sun leh Moon te chu a rawn hruai bawk a, Lalpa lawm lutuk chuan ei siamtu chu dinhmun sang takah dahin Talia chu ropui takin nupuiah a nei a. An fate nen chuan hlim takin an cheng ho ta a ni. He thawnthu bakah hian Sleeping Beauty hi minung tak tak chanchin behchhana an phuah pawh a ni thei tho a. England lal King Henry the Fifth nupui Catherine kha kum sangkhat zali 37 ah a boral a, ropui taka vui liam a nih hnuah thlamuang taka chawl turin an zalh ta a ni. Lalnu ruang lem hi siam niin A tak ang theih ang ber turin an siam a, a samah pawh mihring sam tak tak hman a ni. Darthlalang hmanga siam kuangah mut tirin tun thleng hian Westminster Abbey ah hmuh turin a la awm a ni. A tupa Henry the Seventh lal laiin Westminster Abbey hi chei that a ni a, hetia an chei thatna lamah hian Catherine-i thlan hi an ti chhe palh a, a ruang tha taka an dah that kawng chin chung lam chu a lang ta vek mai a, tui taka muhil mai mai a an thu a hmutute chuan an sawi a, reiloteah Lalnu kum 35 leka boral hun rei tak a thih tawh hnu pawha la hmeltha em em reng mai chanchin chu a thang chak nghal em em a. Mi tam takin mak an ti a, an ngaihven hle bawk. Diarist Samuel Pipe chuan a pianchamah Lalnu ruang chu a va tlawh ve a, a ruang chu a hmuh ve ngei thu leh mawi a ti em avanga a hmuia a fawh thu chu a ziak nghe nghe a, Lalnu ruang chu a fawp a nih chu. Hemi chinah hian Lalnu ruang hmuia fawh chu a lar ta em em a, a tlawhtute chuan thil tih ngei ngei turah an ngai ta hial a ni. William Shakespeare pawhin he chanchin behchhan hian lemchan a ziak nghe nghe a, mahse hetia mi tlawh theia a awm avang hian a ruang chu a chhe sawt hle a, an ti duh dah viau mai a ni. A hate leh a taksa peng hrang hrang chu souvenir atan an la ta thin niin an ngai a, Catherine-i ruang hi kum 350 chhung dawn lai chu hmuh theiha pholan a ni a, hei hian hun rei tak A thih hnuah pawh a la mawi reng tih a ti chiang a, Sleeping Beauty tih hming a chawi chiang viau a ni. Queen Catherine hnunga lal chhungkaw thi te pawh an ruang dah that a ni ta ziah a, mak tak maiin hun rei tak chhung tawih ral miah loin an awm thin a ni. Sleeping Beauty thawnthu hmasa ber nia ngaih hi chu Great Britain atanga lo chhuak daih niin Lal fanu Zealandins thawnthu a ni a. A pian tirin Pathian nu pathum Lucina, Themis leh Venus te chu malsawm tura sawm an ni a. Themis chu an ruai kilnaah chemte tha lo tak an hman tir avangin a lungawi ta lo a, Lal fanu chu anchhia a lawh ta a ni. Laherna a khawih ve leh ah tho leh tawh lo turin a muhil ang tiin an chhia a lawh a. Venus erawh chuan an chhia a a tan hlen loh nan mal a sawm ta zawk a. Zealandin chu nula hmeltha takah lo sei lianin Scottish sipai huaisen Troilus nen intawngin an inhmangaih ta em em a. Laherna zum a khawih avanga a mut thilh thu Troilus-a'n a hriat ve chuan Venus-i temple chu tlawhin puihna a ngen ta a, Venus chuan tihdam theih dan tur chu a lo hrilh ta a ni. Troilus chuan chhan chhuah tumin lal in lam chu a pan a, Zealandin saruaka lo mu reng chu hmuhin fawh tho a han tum a, mahse a tho thei lo. A tih ngaihna hre lo chuan a mutpui ta a, a hawsan hmain a kutah chuan zungbun a bun tir a, thlakua a liam hnuah Zealandin chuan fapa neiin naute chuan hnute a zawnna lamah a kuta thingther tang chu a fawp chhuak a, Zealandin chu a lo tho leh ta a ni. A tir chuan a thianghlim a thianghlimna a hlo avangin a thinrim em em a, mahse a kuta Troilus a zungbun a lo bun reng a hmuh chuan a hmangaih thil tih a ni tih hrethiamin a pawm thiam leh hnuhnawh a ni. Mahse a fapa chu mihring leh sava inpawlh hian ruksakin an fapa chu sipai tha takah a lo sei lian a ni. Thawnthu in ang tak tak tam tak a awm a, Sleeping Beauty pawh hian thawnthu anpui tam tak a nei a, sawi vek sen pawh a ni lo.